Mahni chauh a awm a, nasa taka ka ngaihtuah fo thin chu Pathianin chi thlah a leilung hi luahkhat tura a thupek dawngtute kan ni a, chuti a nih chuan he kan dam chhung rei lo te ah hian mi ang pangngai chuan nupui pasal inneiin duh kan inthlang a, chutah tak chuan ka kawppui tur leh Fanau ka chawipui atan eng mi nge ka thlan ang? Ka thlang sual a nih vaih chuan siam that leh theih a ni dawn tawh si lo va. Ka hnampui ni lo, hnam dang mi daih hi lo thlang ta ila ka ti fuh chiah ang em le? Mizo inah chuan a serh zingah mai ang hial a pawimawh leh kan hriat reng thin tur rap chung Khumpui leh khum ai, Chehlan, Tungchaw, Fenthlir, Tapchhak, Paikawng leh Dawrawn chenin a dang pawh a la tam mai. Heng hi Mizo hnam a awm chhung chuan kan theihnghilh tur pawh a ni lo va. Heng kan hnam thil pawimawh leh a dang dang te hi a hriat ve nan hrilhfiah teh kan tum ang a, chuta a hriatthiam theih hauh loh chuan ka thin hi A ur nasa mai dawn si a ni. Heti hian ka ngaihtuah ta a, vawikhat pian ve manah tuk zana duhlam hawi engkim ka sawipui theih leh kei aia engkim hrethiam zawk tur hmangaihna thu a ni emaw, fanau enkawlna chungchang leh lungngaih mangan hlim leh lawm ber ni pawha min hrethiam em em tu tur ka nawmsam loh deuh leh Pangchang taka ka awm pawh a, duat tak leh hmangaih taka min enkawltu tur leh min hrethiam tur ka hnampui. A fa ka hrinsak hunah pawh Mizo ni ngei tur, Mizo val ngei hi ka thlang a, ka thlang reng bawk ang tih hi a ni. A chhan chu Duh in ang leh enga ka tihpui theih chawhmeh ni se an ṭam tlak tui hang hawp kuang kuang leh mai an baih a pardi leh leng maser thlak rim nam chek chek tui ti mi mai pawl chhum leh ba bai hmeh pawha lianpui puia chaw bar a satel miah lo pawha dulhmul khat phuar a Chaw ei thei mi chu ngei chuan thahrui a ngahin a nupui fanaute tan a thlamuan thlak zel dawn si a. Masala rim nam chuk chuk telh aia telh loh duh zawk ngei Mizo val chu ka thlang hrim hrim a, ka thlang sual hauh dawn lo va ni. Hma khawsang ata Mizo te chu thlawh hma nei thin. Hawp khawp thar loh hlau reng reng a, lo pawh dawn zan atanga number tha pawh fuh loh hlau a, mutmu pawh tuah tha hlei thei tawh lo thin kha a ni a. A chhan chu mahni nupui fanau te chawm zo lo patling nih chu a hlauhthawn ber a ni thin. A mawhphurhna chu a va han hrechiang tak em. Vahsan lak a lo hun meuh chuan pa ber chuan dawhthleng hnuaia a chempui thawlh chu a la chhuak a, hmana luipui kam ami a len deng zawin chawlh hahdam pah a chhar a ipte puia a ah haw lungtat tha deuh mai chemtat rawt a lungtat ang kha ni tak ang mawle. A lungtat tha tak maiah chuan a chempui chu a tat hauh hauh a, a duh ang tawk a hriama a tah hnuah chuan a hreipui hman thiam chu a tat leh ta a. Ramchang thing leh rawhung te chu leh a thahrui neih zawng zawng sawm khawmin a vat eng duai duai mai a, pik leh bawn te chu a bawh eng pawp pawp mai thin kha a ni a, a va han hah thin teh reng em vele. Mahse, a hah ang chu Mizo val ngei a ni tlat alawm mawle. Lo hal a lo hun meuh chuan thal thli thaw vuk vuk ah vah chap ro tha em em mai chu lo mawng atangin a han dep kai ta a, thli pek a tha bawk a, vah chap chu le a kang puak au uar uar tawh mai a, mangkhawh tur pawh awm mang lo khawpin a kang ta a, chutah pa chu hlim takin in lamah a haw vang vang tawh mai thin a ni. Kangvarah chuan nu ho ten thlai chi chuan han thlak a, ram changkang ngang a nih avangin. A, a lo kang dur huam mai a, chu tak chu thlai chuan an ngeih em em mai a. Vaimim leh fanghma te a lo thar meuh chuan naupang leh puitling te nen thlai thar chu tui ti tak leh hlim em emin an ei ta thin a ni. A bul tumtu ber chu chhungkaw pa Mizo val ngei kha a ni tlat a ni. An buh pawh a tha na rawh e. Buh seng a lo hun meuh chuan a bung bawrin naupang leh ui ar nen pawl buk sain an riat an riak lut rup mai thin a. Buh hmin tha tak mai chu pa ber chuan a favah hriam tak chuan a at zaih zaih a. Nu berin a hnunga zuiin buh chu a lo tel zar zar a, buh kungah chuan buh phal chu a tung zel a. Buh phal chu a ro tha ta maw tihah chuan buh chu an tel khawm a, buh vawng chuan han thiar khawm a. Pa ber chuan hruihzawlah chuan a han vaw dap dap mai a, sisepin a sir chu an zap fai zel bawk a, buh vuak an han zawv a, an kham khawp ngei tur buh an han thar a, pa ber thinlung hlim zia chu sawi hian a siak lo ve. Hah leh chauh pawh a hre chang tawh hleinem, a chhan chu maw a nupui fanau a hmangaih em em te chu kum tluana buh chang rum a eitir dawn vang a ni. Pa ber chu lawmna hlirin a khat tawh thin. Mipa tih hming han lam rik mai pawh hian an ropui a, an chhuan awmin an zahawm ngawih ngawih mai asin. Pathianin ama anpuia a siam an nih avang a ni a. Ka thlan Mizo val ngei chuan chaw ei laiin a fate chu aw ka dam dapin awmdan mawi leh tha Mizo tlawm ngaihna te, mi thil ruk a that loh zia leh a zahthlak zia te chu hrilhin khawtlanga mi tlawm ngai tak ni tur te, mi chhiat ni leh that ni ah pawh hmatawng atang zel tur leh thlan laih a ngaih pawh a hmahruaitu mite entawn tlak a awm tur a nih tur thu te chu a hrilh malh malh a, tin aia upa te pawh zah em em tur an ni tih te chu thahnem ngai takin a hrilh malh malh dawn si a. Tawngkam thiam tak ni lo mah se Mizo tawng dik taka a fate thu a hrilh dawn avangin a fate chuan hriat loh an nei dawn si lo va, an zawm duh leh duh loh a thu a ni tawh mai. Chhungkaw pa ber a nih avangin a nupui fanaute tan chuan inhnahna tlak a ni a, thlipui leh ruahpui hlauhawm a lo thlen chang pawh a thlamuanpui tham leh a chhungkua chu him taka vawn chu a hna leh tih tur a ni tih a hriat chian em avangin a van nuam tak em, chu chu ka thlan Mizo val ngei a ni si a. Khawvel a lo changkang zel a, zirna leh thiamna kawngah pawh Mi chhuanawm tak tak a hmei a pain an awm ta zel a, kut hnathawk lova pisa lama hnathawk tam tak an awm ta, a va han ropui tak em. Hetih rual hian eizawnna leh sumdawnna avangin hnam dangte nen kan inchiah piah nasa sawt hle mai si a, ka thlan Mizo valte u, in mit kha lenin In beng chhi ula, inthlah dah reng reng suh u. Kan ram, kan hnam, Mizo nun ze mawi, tlawm ngaihna, rinawmna, dikna leh huaisenna nen hma lam panin ke pen zel ula, keini hmeichhe awm nem zawk te tan rintlak leh inngahna tlak ni zel turin kan hmaah ding zel teh u. Thang lo thar zel tur Mizo nula ten hnam dang tawhna khiang an awih loh nan ka thlang Mizo val ngei ti a kan thlan zel nan che u leh kan hnam nun ze mawi hi par anga a vul zel theih nan ka thlang Mizo val ngei.